bian then kuana zan kan mu zinga kan har le ang mai hian kalo har choka room kala mu ngai lo na hian kalo mu reng mai kana le ka ta chuan oxygen min pek na hain vua kadam lo silai ka kani ti ka chuak kataksa na them thuma karil ruaron lang masaber chu biani ani khoyange biani om chu kamut na pindana chuan tu ma mula biak turanam lo kahar nu relote nurse pakhat hi lo luta kahar ti min mu rolin atlan chuak le ngal doctor pakhat le putar pakhat bi patir ka jingmi sumvel min petu kha kapu khati to mai don kapu nen chuan an lo lu le vata oxygen min pek na dot vel chu la san to mai turin doctor chu ka shila an lak son nu chuan an mi bek na chu ko chang dona ma se ko chuak lei thailo ka chawni doctor chuan I charu tu kange trong du su milo ti fata chimi dam do ina chuan ril ru har reng eng ma ti thei si lovin kamutlok tloka nikhat chu kapun he na eng tia renge dam do ina kom to bini enge an khonge om ti te ka zota ka ruk don dam do ina kom to thule bini chu tha aveng tu pa ber thimai thei din huna ka din ta ka wangin buina kan to tanga dar ka riat vela India achua san thu te me shila US a thlok tur ticket an mu vat lo wangin zingdari ta chuak tur Bombay to Rangoon fly ka an kaltir thu te asoya bini that thu ko theta wang chuan galom vel le a ma se a that thu ko theta wanga galom em rolin mangtha dam takin o tital ka thla thailo wang chuan poi ka ti ani tin alo zina wangin heti te noi kan ni in a hun main ram chung chua san tir hial ani sia engtika ma India alo zin le to ngai lowang apai na lo zin le aphal to lowang te in ka chan lo tur ka phulo tlei tir chu ka hring nuna ka mule to ngai don lo ni te in kai ngai tu a chu tiang te noi ani wang chuan boina chuak kher chu poi ka ti ngoi ani Rangoon apate hena kar khat an oma kar khat nu Rangoon atangin US a akile to ni anei chun tak me ani wangin apai na dutin mangai ema achan ve mai ang ti hlawin aveng tu pa ber thi chonga kalet renga wangten a him jok ringin arangin aunau pa hena ahan kaltir ni ti te chumin shila trap chungin ani kal angai tu chin kal san che kha du lo ma se apain India alom kha rem titlat silova mittuine na kalani ni tin deu tho engi anzel ithazelem ti miron zo thin I hal thu le mai son zia ka shilin alom sin James angai tu chin angai thin hle me che ti min shila kapu kaipun kangai sin ti kher lo maila kapu chuan kangai vel hle ni ti ke mela tangin a hriat nei ka ringani thakhat chuang ni khorelovin damdo in khuma kamuani ti ka hriat khan makkati achan chu thil thleng kha nimina thleng ang mai in color hriani kapu min shildanin khatia boina chua silai ter riga wang khan Bombay police anu thleng hal vata kain swal pui mi pali te chu khes rang siam sakin pani chu jela an khung hala pani ero ka soi sakna wangin handcuff nen damdo ina admit an ni thute a soibok ke ero ka thiam lo na an hu meu lo wangin khes nei lovin min kaltir ani khatia silaya min ka nu kamit avaya ka ngai tu na boitan don lai khan police an lo langvat don ti ka hria police an lo thlenin ni khuwa ka lo hre to lo thei chumi huna chuan ka taksa tangin pistol an hu anga metpok ve kher lo ma ila license lo pistol ka kol ve wang chuan case min siam sak don ti ka hria chumi wang chuan pistol kha ka pa ivat ani kha chu korem hria na chete chuan thiamin chantir ani tracho ve zel chuan in shema ila thisen ka hlonem wangin ma ka son chaklo thung damdo in khuma chuan kamutlok tlok mai chung khat laina en call tu ngai sak tu nei lovin mi rama hliam pui turin damdo in khuma chuan kamutlok tloka
kanau pandeu lai kanu dam lai kha chuan khosik le luna mai po min ngai sakin damdoi min ei tir vat thin kha ni a kanu chu ka ngai thar ema afa palem puitura kamureng chu min mu se min khongai dan tur ka ngai tu in kamit tui anam thei hial ka chung ko nei chun kanau po chu ka ngai thar ema kan hi ai re ka thang lovang kalo le vat don ti in kalo kalsan kha ni a ma se dam lo na wangin thlan hi don ka thang ta ka wangin kanau po chuan min ngai tu aviu ka ring ani thlan hi vel dam doina kom nu chuan ka thato aviu maya zun ram thiar tur le thil ei tur point ka tho thei ve to nikha chu ka pu lo kal le a ka pu hei ka thato aviu mai kalo kaldon khan ka ni vel pa ka thang lo tur thu ka chung te ka hril kha ni a hei thlan hi ai re ka thang to si a ka chin an thedon mi lova min ngai tu in an ril ru a hal tu ka nge ka hovat angai ni ka ti a James in ramala si a heti mai hi chuan I ho konga I chawl tuk lovang mo kar khat vel tal lom lak vati ve min ti a kapu ka thato view lom ka thi tlata wang chuan Bombay to Guwahati flight om masaber ticket min lak sak tur chuan a chuak ngala zana hotel ka thom no ka flight ticket le botikada ka tan man ka hlo tu nen chuan alo let le a kapu in a fanua wanga hliami tor hi poi hati tak zet ani chuti rolin nang ma wang liwin a fanu a himbi ka chumi konga chuan I chunga alom tak zet ani tluak takin I han kaldon nia inen kol thang che ti in min chua sana zindar kuwa ka departure ani awangin dar seri vela chuak turin ka in peito a damdo ina ko man le sen so vel ka petur chu an peto olom min lo ti a thlan hi vel private damdo in changtlung taka ko om mani a bil po san view ka ring ani drugs lot ni ma se binipa chu midik le khongai na nga mi takani in ka hria ka ngai sang thar ani ma se fanu nu puyatan min pek phallo wang ero in achunga ka lomna akim lo ka hlia mala dam tlat lo wangin chet vel ala har se ema thlona chung a chuan lutin ka thutna tura chuan ka thu ve nge ya ma se re kan thlo main ka chaw tlat mai ka thlan na chuak tana ka lu a hai tan ka khom hu fia lo ngal ka bula thu vai pa chuan unau pai tha miloti vata ka har le meu chuan room pakhata hian kalo om le to reng mai khatia thlona chunga ka boi chia khan a chung ve jinga khan doctor alo tel ve reng maya ani chuan min boy som ngal vata kadin huna thatlo awangin damdo in pan pui vat angai doctor chuan atia kema damlo na wang chuan chu thlona chu emergency landing nein Guwahati direct lovin Kolkata airport a atuma damdo in hai beramin dalut ngala lo ni doctor in engwanga sila ka nge kani tu tange min kap tu ti min zona te chu ka chang zela alo ni mo niu sa ka lo muasin ma se Chinese sangkhan an soi si che a chuan khoi hospital a nge yom tu doctor in ngen kol che thlona chuang theitura ile fit ma hawa thlona chuang theitura lekha siam sak che wangin ikhing theine o lo tlai hret ni ula kan chan thei to kher lo mai thei che ni ke chuan dar kar som vel tal flight chuang theitura ifit ma lo chuan ka release don lo che ti in min chu asana Bombay doctor khan thlona chuang turin ila thatok lo min ti po khan doctor ka thatol tuklom tia chhuak du tlata wangin min chua tirani kha Kolkata damdo ina kar thum zet komle nu ka thatto view nu chuan Kolkata tangin Guwahati ka thlok chhole a Guwahati a zan khatriakin atuka MST basin Mizoram kapana harsal tuklovin aizol po ko thleng ve mai jing choi hun om vela kanau in lu chu ka thlenga kanau min hu chu alom ema ka bek min la sakpa chuan engati nge iwa thangrei ve kar ni vel bak thanglo turain soi si kha thlathum nuwa ilo kir le chau si a I chan chin eng mai lo soi bok si lo ka ngai tual tuk chia ithil ti chu izutluangem
khai dang bam mai ania izudam lo em ni ti in min ngai tu mel hle a ka chan chin le hliam ka tor dan zong zong ka hril nu chuan mi apa chuti na te tho reng reng min om lo san tre pani chu fasha kan ni hi kan nei chuni ni hi riam ti in mit tui trapur chungin min hau ti ti a aizola kar khadon ka cham nuwa kan unawin khuwa kan ho a kanaw nen kan lo rel to angin kan thlen zan ria kan kil lain pimingin hena piming hei riat angin nu le pa kan nei to lova hetiang hian kan unawin kan khosa ve ani maya tuna ke ti hian kadam na alo thavak lo nen mami la adorin kultura kal le vat angai boxi in ina hoto kherlovin heta hian om ve ngal ula kawati ve midang angin nei ve lo ma ila kan ngai em lovang ke ang in in ve anga ke in hi in hani don pokani katia pipingi chuan mit tuinen ka fa pathari ni pathianin fa pa kalo o thin em chu min peta ni hi ka fa pa eve puitlengin evengil nei te lul em in unaw ta nu thatak kani ang thi in alom ve hle a chumi dar kar tang chuan ke ni unaw poin nu tia ko tur kan nei vele ta ni ke po ngai kalo o vele to a kan dor po ama aya lianin ka siam thara khuwa chuan ti tur em om lo wangin lungle dor bung rual lak chu ka tho ber ani thin kanuin dor la in chung khuren kola kanaw rem rimin sikul hakal ve thung tlangwal ni in engtik ni ai mo chuan nupui nei kala du ve ang chumi huna chuan eizon na ngel nget tak kan nei atul to ang ti ka hria chumi wang chuan lungle dor bung rual tura ka jin chang te hian sumdon na lian khoi theina tur inemo in mun ka zong bok thin mol sakna tur lunglei ko puilai li taka in mun ol zau tak lei hual po ka nei to nge nge ni chutiang chuan kamalam hunatan long plan mumal tak ka siam ve ani chu ka plan chu kum thar ful tlak ma nge tran man turin thutluk na ka siam boka achanga lunglei aizol chinin chumi kum chu ka mang liam ve a ti chuan kum sang ka zuko sompo chu kan chuang kaya February kan chuang kai le a in mun ka lei theina na le ka poimo vel boi puya lungle ka kal kalo ho zan ani a tuna chuan sumin hlan chia kan hambak to kain bol zo kanuin e boya ile kha tura ru thengle takasin kawalang harange ti in le kha thon chu wala in miron pe a le kha thon chu ka ena Bombay lama tanga lo thlengani nula le khathon hani le karin nen khathi hun lai mi zo tlangwal ho se ber pol kha kani ve a chai tu nula ka tong ve nuala le khathon po ka dong ve zeu zeu thin hani kha le khathon chu ka honga bini pa bok lo ni hama le bok mo dik tak chuan kaning ve ni afanu min pe phala hek lo ale kha chu ka chia tana ale kha thu chuan kalung phu ati rang ngal chu le kha chuan James ka fanui nei du ni chuan min ron mu watang che thil soi tur kan nei kanin mu watangai ti atela ril ruwa sum dom na lam halang thei to ri lo kanaw ka cha ho a kanunen kan pathumin kom dan tu chu kan rel ngala u thil local zongin loin nei don ta ang ula namdang ani sia achi don emni ringlo mi ni le ngal mizo nula du tu che anom reng la in ti in kanaw chuan namdang nu puya ka nei tur chu min du pui vak lova kanaw hian aizola thian nu ka nei min du puya min soi pui bok thin ani ni e ma mi soi ang khan mizo nula nge pathian nung betu mu nu nei chu ke point ka du velom ma se boya ihlim na turani don phot chuan emi che du le mangai nge chu nei la apoi view don em ni tin nupa in siamin Christian chungkua idin pui thei don ani phei chuan pathian po lom view don asin lalpan tharau boral mai tur chan chuan atok turin atir che poni thei min te ve thunga midang tu ma punle ron lova kan pathum chawa kan rel chan hi
kanin nei tak don em ti engma kan la chen bik lo wang ani lekha kal tlangin apain ka fanu nei du nei chuan miron hmu watang che min ti chau kha ni sia bini panin rel tur soi tur kan la nei kanin hmu nu engkim achiang don ani Guwahati to Bombay van longa ka chuang me ka kapunin chuan engtinge kan soyang le ka fanui nei du ni chuan miron hmu watang che kha min ti mai sia ka du ti a ria a fanu pon min du ti a revereng sia engchunge soitur amang le ti ka ngai tu a Bombay chutluang takin ka thlenga kapu mutur chuan taxi in tan in lam ka pana min hmu chu alom hle in ka ria kha damin ka hmu chia alom hle ani diktak chuan idam chhuale kha ka ring lo sin silai mu pathumina tha thailo midang lam tak zong ini himo ati phota James hei kale kha ngai poimo in ilo kalwang wang ani a midik le miril ru tha kaminga isan zong takini ati le phota eng chu hriani mo min fak vak mai James Indian passport in em kha min ti le phota nei lo ko pu ma se Burmese passport ero ka nei ti in ka changa rengun atanga Bombay ka lo thlodon khan ID ka nei nge angai si a bini pate khan Burmese passport min siam sak ani kha Burmese passport chuan thil ti har jok mai thei Indian passport nei phot angai ni chumi nuwa visa ati a kapu khoya kal turinge min du angai na hlo tak chun chuan ka ti a James April ka fanu kha graduate ve dona April ni somni pathuma graduation day an mangdon chumi nia chuan ka ai o turin ka du che ni chumi iti the nia I du ni phot chuan ka fanu chu nupuyata ni nei ngal don nia min ti a fanu ko nei phalta ka wanga ka lom le phur tuk chu ko ngal nok nok mai ka cha ka James nangma wang liu lewa ka fanu aladam hi ka lom asin ka fanu chu nei la innam te chu anam anni anga ipathian chu apathian ni vero se ka fanu pasaratan nang ayat ling zo an chuangin ka hrelo ti in atlak du a ni e athi kherang chu ka tilova ma se boina kan to tum khan silaya an kap tur kanam thlua keima zokin silai mu ka don bel ani kha khatiang khan kanuna tha pin lo ti talo ila bini khan a cheber din hun po athleng ve theini kapu imidu sakna wangin kalome hidu ang chuan graduation day a AIO theinge katumanga ifunutan pasar thatak ni katum bokang te in kanin mang tha a kachuak tu chu James local le lok te min ti a James kamiten zanina poisa anron pe angche poisa tam tak se na ngai don si a min ti a nilove kapu nupuyatan ifanu min pe a kanei theina na sian sole zel min pek chu karem ti lo nupui kanei don ani chuan engkim keima tho chhuwa vekin le kative ngata khengra tlan soi angme nui khivur vur chungin ka thlena hotel lampan chuan taxi in katlana Guwahati a let le in passport ka dil ngala thelu ngai le ziangai zong zong ka ti vek nuwa karthum nuwa I mu ang min ti wangin khuwa bok ka let le a thakhat nu po chuan ka passport om chu ka mutereng reng lo thila kal thlong don lo ang ta hle mai passport ka mu vat lo chuan bini te graduation day a US lengman turin hun atlem to don lutuk hunin min dai to kher lo mai thei visa ka dila langai don boxi Guwahati a chuan ka kal thale a office a kalangal vatin ka passport dil chungchang chu ka soya naktu ka iron lam don nia min ti a karthum nu anti tuna naktu kan tile ka oi ta em lo Guwahati a chuan rekin tu ka office a chuan ka vakal le a naktu ka milo tile ka do theini na tling te bik lo engvain nge dot hlirin soi kalo siam tir khan karthum nuwa ke address a thleng tur angin min hril ani kha thakhat nu po ka hmu mai lo wangin munhla taka tangin heta hian kalo kalwang wanga nimina he hmuna hian kalo kala naktu ka min ti voina local le in naktu ka min ti le tho
karon lam hun tu chu chiang takin soita cheu dot soi lovin ti in kaang shrep maya an ngoi dak mai papakhat palian pui mai le khazir sang a hlo po atlian lovang ti hriat em hian gentleman ka tiam che naktu ka I passport chu I mu ang min ti nuwa ka ho a atu ka chu na sai ang nge ka passport chu kala chuak fe theita April thani to wangin khuale tolovin visa apply turin Delhi lama katlang ngala US embassy Janakpuri New Delhi lama chuan kakala akal mang ati dan kalo shelo view maya embassy akal main embassy akal thena le kha lak chuate benga poisa deposit tele ti tur dang alo omnual hi alo ni embassy tang chuan kirle in embassy ka inhoi office dang kador le phota khoi office a po chuan dor tu tam tak alo om vezel nen hun adu rei hle thin thil dang tul zong ka ti nu chuan lekha pakhat office atang chuan in pechuaka chu lekha chuan embassy ka kalni tur ni som pokua April sangka zakua som kuwa achuanga Delhi a chuan chamin embassy ka kalni tur chu ka nga ka ania chuan embassy a chuan ka vakal le a interview nei tur midang halon tlar treu to line a chuan ding ve in ka hun tur chu ka ngak ve a zingdar kuwa thleng to kha ka lu ve don meu chuan tlai lamdar thum ari don to ka lekha poimon en chuan room pakhata ka luta pon lum em atanga lut ka ni a room chu alo dai nuam hle sa palian pui mai ngovur mai hi alo thua chupa chuan enge visa deal chan minti a kapu America ka kal nge angai ni ti in ka changa enge kal chan tur kapu America le khazir ka bilnu a graduate ve dona graduate sunday a chung khat laina amangai tu ma trom tu turanum don lova ti in ka changa ka thu soi chu angai thlak du zong tak ni in alang khoi university changin nge graduate ve don engline nge minti a kapu Cornell University changin fashion designing ania ti in ka changa tum thla hian graduate sunday chu an mang thina ni lom ni o ni e kapu ni somni pali khian an mang don ani ti in ka changa chuti si enga tinge tunai local chau kapu passport ka nei vele ka local ngalani ti in ka changa young man ti in min ko phota anu boral tanga kumkhat nuwa university tangin ka fapa po a graduate ve ke heta na thokin kom dai nen graduate sunday an manin tu ma tra om tu tur kan om lova chumini tang chuan fapa ka chana ni hlotlin na channia chungte mel tu ma mulo wang chuan alung oi lo ema chumini tang chuan kan pa fa kan chen in thin chu chua sanin ama in mun hlataka min ombo santani ibil nu chu alom hle donani hi thil dang ka zo to lovang che ikalvat anga email si a naktu ka I visa tur chu iron lamdon nia minti nu alom thur shilin ka chuaka atu ka chuan visa lam tur chuan embassy a bok chuan ka vakal le a sap chu sap nge han lo ni vai angin do tan soi velo naktu kan ti chuan an lo naktu nge zel interview min nei pui tu khan kadin mun kadil ve chan min hriat thiam pui ema an ho tu ten he na min soi sakin arang lamin visa min siam sakvat aloni tin nam pui ho khon graduate sunday an lo ngai hle ti tu nu hian ka re thar bok cholni ni somni pani jingdar kwa Indirkandi International Airport atangin New York panin kan thlok chuaka kilometer singkhat sangkhat zaruk somruk vel zetarhla darkar sompri chuangan thlo nuwa airport changkang zet mai John F Kennedy International Airport New York chutlung takin kan thlenga khovel pangle lamdai alo ni boka April ni somni pani cholni kho enga lo thlok chuak si kha darkar sompali chuang zet kan thlo nuwa April ni somni pani cholni kho enga tho New York khopui chu kan thleng le ani Mizoram chanchin thak an don ve ma kumsom hila paruk kalta Ezra Cornell le
Andrew Dixon ten an din Cornell University omna Central New York lam chu ka panzela chu university chuan campus zau tak mai aneya campus chunga chuan zirna in lian le upui tak tak a then chu upato ti hriat tak an ding thlua mai boka professor pakhat mu in ka local chan le engkim ka hril veka ti thamin ti in ka du ang ngeya ka bil nu surprise tur chuan ka ruam han siam chu a thopuite a hril tur thu in min thla a ni somni le pathum April thotan ni ani a graduation day chim tur chuan ka thlena hotel atangin Cornell University lama chuan ka kal le a indoor stadium changtlung zet a oma chu stadium chuan gallery pangai takanei bok gallery a chuan mipui halo thukha to hle karin ai takin mipui an tam mipui zinga chuan ka thu ve a stage a chuan papakhat hi adinga chupa chu an zirlai graduate tharti chu a department in a ko chuak zela fashion designing an lo chuak ve tana meiche lang sompanga velan ni korfulin ang vek an ha a lukhum an khum vek bok an zinga chuan ka local chan chu atel ve nge ye chung zirlai te chuan a lo chopa chuan mipui lam chu ban an lo vai lo lova mipui lam puin ban voin zirlai te chu an lo lom ve boka zirlai lo chuak te chu stage ma an ding khoma chung nam sang sang le vun inang lo zirlai engemaw zat zinga chuan bni chu alang sar nala ama aya mel thale du kamitan lo department sang sang alo chuakim nu chuan certificate in lanna an nei ngala zirlai te chu an certificate donzo chuan an chungte bial nu bial patenen in lompuin anin ko in anin form ngong hloma bni huna thleng ve a stage a kal cholai ti chuan a mela alung ngai ani ti ka hmu a hlothlin ni a lompui tu tur mel a hmu velo wanga lung chi ani karing certificate a donzo chuan certificate petupa chuan Miss Bian lading lok te o imit ching bukla ati a chuti lai chuan stage a chuan kalon chho ve a chu vele certificate hlan tu pa bok chuan Miss Bian inung lam kha hoite le ati a muang changin aron hoya anunga lo thing thireng min muthut chu ameng phok na samai engma soilo loma wangin amit tuia tla a alom tuk chu atrap chuak hial James engtin nge heta James nangma iniam engtin nge heta ilo thei engtika nge ti in soitur ber po shelo chuti lai chuan karang ka chak zungbun chu la chuakin bian min nei du angem katia trale nui polin alu abua zungbun ka bunti lai chuan James hemi tur hian India tangin local wangamo alo tia ni e hemi tur hian ka local ani ihlotlin nia iriang bikul tuk tur phalovin ka local wangani achan chu ka mangai em cheya ka mangai ihlotlin nia ilungai ka phallo bokani bian ka mangai che chuan ihlotlin na kalom pui boka che katia James ka du lutuk che ka mangai che ti in min for vonga atop ta ngai thatu zong chunga lom thu ka soye